Lalpa, i hmangaihna leh i khawihna Lalpa min chantir ka lawm hle a. Lalpa hei zanin phei chu ka taksa a chak lo va, vei nungawtah pawh na chhawkna vei hnih, vei thum lai min pe a ni. Lalpa ka pum nuam lo em em mai a. Helai inkhawm pawh thulh mai dawmin aw ka ti rum rum a nia marawh chu Lalpa hrawm tam tak turin vanram min lut tur a ni i tih avangin leh nangmah fak leh chawimawi Lalpa damlo leh awmpuitute tana tawngtai thei tura intichak tura Lalpa ka taksa ka sanmarnaah hian nangin ropuia chawimawi a chang la. Youtube a ngaithlatu leh a lo thlirtu lai lo inkhawm zawng zawng hnenah pawh i thutak chu rawn puang chhuak leh turin Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Le ka chak lo khawp mai a zanin phei chu ah hun min hman chhawk mai teuh a tih kha zawn kha ka duh khawp mai a. Pu hi pek kan tum deuh a marawh chu ah sugar lak a ngai a ti leh lawi bawk sia kan pek tum ber khanin Min phatsan leng tih kha ka hlau deuh bawk sia. An hmang hram dawn Lalpa ropui nan tak takin ka hmang dawn a ni. Zopa tih leh Zoba tih hian an lam a, kei chuan Mizo tawng takin Zoba ka ti anga a then chuan Zopa an ti thin a, ze kan dah dawn a ni. Mizo tawng dik takin Zoba bunga changahna kan chhiar ang e. A buh thar tur te rilṭam ten an ei zova, hling kar ata pawh an la a. An neih zawng zawng chu tuihau ten hap zova, tuarna hi vaivut ata lo chhuak a ni lova, buaina pawh hi lei atanga lo to chhuak a ni hek lo. Buai turin mihring a lo piang a ni zawk. Meisi chung lama chhoin kei zawng Pathian lam ka zawng ang a, Pathian hnenah ka chung thu ka kawl tir ang. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan ka chung thu Lalpa ka kawl tir ang tih kan hmang dawn a ni. Hei zanin chu sawi ang khan ka thaw te hi hah lek lek a ni. Keimah hi ka dik lo lutuk a zanin chu. Amaw chu. Hemi lai hian ka rilru lang chu buai turin mihring a lo piang a ni zawk tih a ni. Buai leh harsatna hi kan hmachhawn tur a ni a, nuamsa taka vanram lut tur kan ni lo a ni. Hei kan thian uchhan hi pawh kan sawm a, hei ka nu hi oxygen an la si a, ti e lo kal hram rawh, oxygen te chu Na chhawkna chi khat ang mai kha a ni a, hlawm hlei nem ka ti a, hei lo tel hram a kan lawm hle a, tin damlo te tanah kan tawngtai nasa a ni helai hian. Naktuk a chhuak in ring tak te pawh kan awm a, in lo chhuak lo nih pawn lung lo ah lo la lo ula a tha nge. Zainah hian kei zawng Pathian lamah Pathian lam ka zawng a, Pathian hian ka chungthu ka kawl tir anga tih ang hian Pathian lam kan zawn tak tak hi a ngai a. Hei pu hian niminah thil min hrilh a, kan nau pakhat chanchin a tia min hrilh a, ka sawi lang hrim hrim duh a. An nau pakhat chu a ke kha a che hlei thei lo a ni. Zeng kha a ni a, tawng mawi lo ni suh se. A kut a themthiam em em a, Pathian thil ropui tak a tihsak a. Mahse ka ti chung pawh khan Pathian zawng lo kha tlai tin kha la rui ve thei tlat a ni. Chutiang dinhmun chhe tak kan awm tawh pawh enga tinge Lalpa kan koh le tih ka ngaihtuah a. Tin, kan thiante chungchang kan ngaihtuah a, ka dam that lai ka rawngbawlpui te, Pathian tu ka sawipui thin te, ka Bethel pui thin zawng zawng chu nupui nei ten an then an awm tawh ta a, nupui ka nei chak e tihna ni miah lo nia. Nupui ten ne fate nia tunah chuan anni chuan rawng an bawl lo va, zu te i lo in zauh zan Pathian an bel lo. Amar chu Lalpa beltu nih van neih zia ka sawi duh a ni. Zainah hian Pathian ka bel a, kan na ber, kan thiante zet chuan kan na ber a nih chu maw, buaipui ngai ber ka ni. Mahse kan thian zawng zawng te hian ka hlimna ang te, Lalpa ka lawmna ang te, Lalpa vanawng ka bawl ang te an bawl thei tawh miah lo. Chu chu ka vanneihna thuril a niin ka hria a. Lalpa min dahna hi ka tana tha a ni. Lalruatmawi chuan Hosa ka lo ni Krista zarah a ti. Khawvel ropuina nei lo mai la Hosa ka lo ni a ti. Hosa kan ni Krista zarah khawvel ropuina sum leh pai tam tak te nei lo mah ila. Buaina ten min chim thin in harsatna thlipui te lo thleng thin mah se, Lal Isua kan zui tlat hi a pawimawh hle a ni. Zoba chungchang kan lut lawk duh a, a chanchin kan sawi bawk a. Zoba chu Pathian ṭih mi a ni tih kan hria a. Pathian fate hian Setana chu han kal ve a, Pathian in khawi ṭa lo kal nge i nih? Setana han sual zia chu maw, ka chhuk ka vah vel na aṭang a ti. Pathian kha chu se nawr thlak nawk awm mahse kan Pathian hi a van ṭha em. Khang an rorelna ah khan han tel ve tlat. Han kal ve anih chu, an huaisen che chu. Ka mi fel zo bai i ngaihtuah nge ma ti Pathian in. Ani chuan malsawm nam tam tak i vur a. Engati a sawi a a sawi chhiat ang che. A neih zawng zawng khu lak sak la, a sawi chhe mai ang che ti. Chu chu i kutah awm e ti, a neih zawng zawng a lak sak a. A fanu a fapa te a ran rual te kaidai ho ten an that a tikhan an run a. A fanu fapa te an u ber un a, a ruai chuan ei lai thlipui na tak a tliah a delh hlum vek. Mahse Joba chuan Pathian a sawi a sawi chhe lo. Thil tha kan hmu thil tha lo kan hmu lo ngem ni. Zain dam lo kan ni then chu kan pasal te kan awmpui a, kan nu te kan awmpui a, a then chu mahni ngei dam lo te pawh kan ni. Heng harsatna kan tawhna ah hian Pathian i dem ve thin em? Pathian an lawm lohna tur te i zawng thin em? Lungawi lohna tur te Lalpa han i zawng thin em? Zainah hian tuan i vaivut tang lo to chhuak lo, lei tang lo to chhuak pawn lo a, van tang lo tla pawn lo, bawitun lo mihring a lo piang a zawk. Kan nat nei lei atang a lo to chhuak a, e dawngte na tawh rawh se. Aw Zonuni na tawh rawh se. Aw entir nan a chhaninu hi dam lo awm se, oxygen hip nghal se a ti reng lo. Hei an chhe dawng kan nihna kan dawnna a ni. Chu Satan hian min tih nat a, Pathian hnaih thei lo lek leh a rawngbâwl thei lo leka min siam a tum. Hei ka nunah kei pawh a thleng. Veng lamah pawh ka tih kha ka duh aiin ka inthiar tam mah mah a, ka chau dihai ka hai dehydrate tep a ni. Nurse an lo kal a, U Dawngte ORS in rawh an ti, ORS te kan in a, kawi am zik tui lo tui ti lo tawk chuan kawi am zik kan thial chang chang a. Chutiang khawp chuan he ka rawngbawlna min tih thu nawp hi Setana tum tlat mai a ni. Amah chu he natna inbawh beh tir ka duh lova, Pathian lamah ka chung thu a kawl tir a, ka tawngtai a, ka dil a, Pathian nih malsawm ka dil, khawngaih ka dil a, hun min hman tir a ni. Tunah takin tuna ka dinhmun te tam tak chu awm se maw, he inkhawm hi an kaihhruai peih ka ring lo. Ka mitmeng te a fiah lo maw, nangmahni pawh ka hmuh dan chu hei ka hmuh ka hmuh double role deuh chu ni chang chuan. Ka mitmeng te pawh a fiah lo ni, a hrehawm lutuk. Amah chu Zainah hian Pathian hnenah ka chung thu ka kawl tir ang a, Joba chu a neih zawng zawng leh a fanu a fapa te a ranrual te thi mah se, amah ngei pawh inhian a tur nei lo khawpin bel pei a inti a. Ka kha Mizo Mizo tawng hian Bible a inziak chiah lo a, um keh te pawh ti ila Mizo tawng han let ve thuai ila, um keh. Ti ila, chu chuan a inhiat a ni, chutiang chuan a inhiat a ni. Bible chu a inziak miah lo mahse, ah, ka thiam angin kan inhriat thiam theih nan leh thangthar te in lo hriat thiam theih nan kan sawi a nih chu, um keh. Entir nan um kan tih chu hei tui thawl te pawh kan hmang thin a, a keh a, khang um ah te entir nan saum bur ah te tikhan an hmang thin a, khatiang keh ang te pawh khan a inhiat te pawh a ni maithei. Mahse a nupui chuan a hmangin a sang berah a ngai rengin min awmna i Pathian sawi chhial a thi mai rawh a ti a ni. Tuna chanchin kan sawi mek a hi. Mahse in chuan thil tha kan hmu, thil tho kan hmu lo in. Dawngte khan nuam takin pumna miah lovin, a luhai miah lovin, dehydrate miah lovin vei tam tak hun a lo hmang tawh a. Chutiang chung pawha hun hmang tun Lalpan min siam avangin Lal Isua Krista chu fakin awm rawh se. Ka nunah hian indona a thleng thin a, in nunah pawh nitin indona a awm thin. Chutah chuan enge kan tih ang? Enge kan zawn tur chu? Hei kan pi te pawh van he ṭan lo kal a, hmani an lo awm tawh kan uat a, irh fiak kha reh hlei thei lo ni tiraw? Tiraw a ti kem? Khatiang kha a ni a, hei tunah an lo awm leh a, chutiang chu nia van he lampang kan unau te khatiang khan harsatna hrang hrang te an tawk. Ama chung zawng zawngah chuan vui mai lovin Lalpa khawngaih takin, Aw i ropuina turin Lalpa ka au a che, min ngaithla la min chhang ang che kan tih hian Pathian hian min chhan a chak thin. Hei ka khua te pawh a sik thin tunlai chu tunah pawh a sik leh mek a ni. Amah chu chung zawng zawng chu engvain ka pal tlang kan tih chuan. Lalpa ka beisei avangin a ni. He leiah hian chuan maw damna famkim a awm lo a, he lei hian rah duhawm a chhuah lo. Minute 15 lek chungin ka khaw lo lo ang tih hi ka ring tlat, ka dam ang tih ka ring tlat a ni. Tungkhat ka thusawi lai khan vekhat chu ka thawi hah thut mai a, ka thawi cham a ni. Ka tlu mai dawn hian ka hria a, lai hi ka vuan vat a. Min muang tih ka hlau bawk si dam lo ten, tah chuan mak tak mai Lalpa ko, Lalpa min tanpui rawh, ka chhe zo dawn ka ti. Mak tak mai hian bengawng, beng, benga tui lut ngawng chuk, tui kan thun a kan bula chhuk a kaw hawk ang hian ka thaw hawk mai nih chu. Chutiang chuan harsatna hrang hrang ka rawngbâwl hian ka tawk thin. Mittui tla chung te an rawn ka bawl thin a. Tap zawih zawih chang te, mahni mal leh mala inhriatna te, mahni inleinatna te chang chuan ka nei ve fo thin. Kan thiannu pakhatin min lo bia a, Pathian a awm a, ka tawngtaipui che, lo lungngai suh tih. Min lo ngaihtuah suh la, inkhawmpuina in kal a, i rilru pe ang che tiin ka thiannu hnen chuan ka sawi a ni. Zainan chu chu kan tih theih tawk a ni. Thil mak tak mai chhiar sen rual loh chu a ti a ni. Titu chu ani chuan lei chungah ruah a rawn sur tir lo chungah tui a rawn luan luh tir a, mi tlawm te chu a chawi sang a, lusun te chu himna a dah chho va, mi fing remruat a peih chhia a, an kutin tu an puitling lo. Lalpa malsawmna dawng tur hian a chang chuan ro deuhna te kan nei ve thin. Hei kei pawh ka tawngtai ten chang chuan in chungpui a han thleng lung a ka ti thin. Mahse chang chuan a thlawk vawng vawng hian ka hre thin. Chu chu mihringah a bet mahse chumi kan ro ngawih ngawih laia kan taksa a chak loh lai pawh chuan thlarau thianghlim chuan rum sawi lei sawi hleih theih lumin tawngtai sak thin. In nih ve ka ring thin. A chang chuan tawngtai tur hlei loh chang te pawh in nei ve ka ring fo thin. Mahse chumi a lo thlen pawn Lalpa chu nghak la, thil tha ti la. Satan chuan kan neih thil tha te, a kan hmelthatna te pawh aniang, a kan duhawmna te pawh aniang, chung hmanga min khawih chhiat a Pathian lam min hnaih tir lo a, Pathian min hlat tir a, Lalpa nen inzawm a kan awm loh nan min pawt then a, a duh zawng min tih tir hi a tum fo thin. Ka ti thin, helai minute 15 lek kan inkhawm a, mahse minute 15 lek chhung pawh hian tam tak hi chu helai an thu peih lo a ni. Damlo kan en chuan 85, 86 kan nei, kan full vek a ni. Han en ta le a tam zawk Mizo kan ni. E khawnge ka tawngtai hram tih ang. E khawnge zanin chu ka inlan hram tiang tih hi hram hram nun nei lo hi kan tam lutuk mai ni. Hei a pawi ka ti em em a ni. Nizan ka sawi khan in taksa hi damin chhuak mah ula maw? Eng na maw chuan in la lo lut anga, eng na maw chuan in la thi dawn tho tho. Chu chu mihring ina kan tawn tur a ni. Chutah chuan Jakob-a ziak kan en chuan, Chhum rei lo te langa ral leh ang nun in nei si a ti. In ring rengin awm ru ti chuan nun nunna la lukhum enge ka peng chu ti. In ring reng tih chu engtik lai pawh hian e thi dawn mah ila Lalpa chu ka ta a ni kan tih pawimawh khawp mai. Zaithul pakhat a tawpa ka sawi duh chu hei hi ni, a tawp ber ka sawi duh chu. Naupang pakhat a ni, a kai a ni. A lo harh chhuak a, a nu ka kal tawh mai dawn a ni. A nu chuan, Bawihte, kan la phal lo che sin, engatia chutiang chu i sawi tak mai. A kaih leh, a lo harh leh, A nu, hei kawr var hai min nghak reng, ka kal tawh dawn, min kalsan ang a ti. A sawi zo chiah chu muhil ang hian a mai mitchhing riai riai a, a thlarau nun chu thlah ta a ni. Van tirhkoh an ning chu kan ti leh ngawt mai kei chuan. Pathian ṭihmi chu Lalpa hian a van tirhkoh te thih dawnah hian a hruai ṭhin a ni tih a lang chiang a. Mi pakhat pawh kan inkhawm hlanin lo kal a, palianpui mai pasang deuh mai hian min rawn kan a ti. A hnu lawkah a ni pawh chu tunah chuan thi dawn mah ila ka thla muang tawh a ni a ti a, a tih atanga ni thum nia thi ta a nih chu. Chutiang kawp chuan mite chuan an thih dawn Lalpa an hmu, kan hmu ve kher lo mai thei. Kan thih dawn darkarah Pathian nen kan inpawl ang tih ngawt lo chu chuan kan dam that lai Pathian kan pawl a. Pathian kan hriat reng a ngai a, buaina te lo thleng thinin, harsatna in inchhungkhurah lo lo lawi lut thin, nangmahni nun tihchhiat pawh tum mah se, Lalpa beisei tlat rawh. Lalpa ko tlat rawh, chak lo tak chungin i theih tawkin Lalpa rawngbâwl la, amah chu nghak la, ring rawh tiin thinlung takin Isu Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chuan kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai nge. Lalpa, thu tawi te kan tih rik tak te, kan puan kan puan chhuah tak te a thlirtu leh ngaithlatu ten hlawkpuina kan neih theihna tura mal min sawmsak turin i malsawm thil tih theih tanpuina ka ihruaina kan Lalpa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen.